tuna hian darli le minit somli porpania fear tui ya kan kala eng moni zan lir nginga wanga thil dang lam om lo te kan chian vela eng ma dang lam om lo wa eng lai vel heti mu thei mai a chuan atui khur ero chu hei heti hi nia ku khu atui khur khani anu vek maya hok tak tak ang ani ber mai a alung pui po hi handang lam om chuan om han lo wa hei amaro chu niam de vem o ti om dan hi dang lam na om chu shlem lo wa chin khala chak lama riang tlu leng mate khan han soya ma se hi eng ma riang tlu emo thing tlu emo thil dang lam chu om lo ani hi hetia lang thei mai hi chuan eng ma hei athang lam ani hei hi ni tatawa khodoi deuh hleka alan dan hi chiang lo mai theya a khur ero chu hei tuianu hle mai ti chu hriata hei hi whatsapp lama khan kan wa wangin nge thilom dan han en chiang ve hrim hrim teng ka tia alung pui hi hei lai hi atlum deuh ku ka hriat na ka neya hei hi ka chiang ngam che lova alung pui om da nai ro chu dang lam na va ko om lova nang pon hi se khi mi a chak lam khiang tlu a che cb kal nuang de ben ome han ti lai vela kha chu engma om khan lo ve tia lang thei chuna chuan mun dang khi mi alang lo chin engemaw lama te khen lo omani lo chuan ole katlai te kha chiang de ole ka han hriat thei turin a chan le wang re ho lo mai la he tui khur nu nge ye tin thil dang lam lutuk lang tham ero chu mu mai thei chu om lo thung ti te kha kan hriat plan ve mai me tan kan do a hei hi lung pui chak lam zel ani a lung pui hi che omin om khan lo ve hei lung pui bul thut zel khani a ole tiang vel hi ani dan chu ni mai khalai te kha in lo mu vetan in lo en vetan he kan share du ve chaw kan ti zak ani ti chuan ale chungril lam ma engemaw dang lam chu om ngei ti hriat mai a fear tui anu ngai ho lova an nu ve tlat mai a thil mak ve tak chu ni ole tikhan du tong mai tiang khwal lam om te tan fear tui mel bang tun fur khonom laya om dan khi chum han lang leu chu yang te po oma heng te hi lo en ve reng reng te u in lung atileng emo ole du tok phuteng